Thawhtanni, July ni 27, Mahni hmasial lo hmangaihna. Korinthon khat bungkua chang khat atanga chang ruk chhial a, he thu hian engtin nge hmangaihna atanga lo chhuak mahni inphatna nun chu kan neih theih dan tur a sawi. Korinthon khat bungkua chang khat atanga chang ruk. Zalen ka ni lovem ni? Tirhkoh ka ni lovem ni? Kan Lalpa Isua ka hmu tawh lovem ni? Nangni ho chu Lalpa a ka hnathawh in ni lovem ni? Midangte tan tirhkoh ni mah suh ila, nangni tan tal zawng ka ni. Lalpa a ka tirhkoh nih chhinchhiahna chu nangmahni hi in ni asin. Min chhuahchhaltute ka chhanna chu hei hi a ni. Ei leh in turin thu kan nei lovem ni? Tirhkoh dangte leh Lalpa unaute leh Kifa ang khan nupui ring mi hruai vel turin thu kan nei lo vem ni? A nih loh leh hnathawk lo turin kei leh Barnaban thu kan nei lo bik em ni? Han chhiar thuak ringawt chuan Paula'n tirhkoh a nih ngei thu a sawi hi a hma chiah a hriatna leh hmangaihna chungchang a lo sawi tawh nen khan inzawmna nei hran awm pawhin a lang lo. Mahse thil pakhat kan hriat reng tur chu a tirah chuan Bible hi bung hrang hranga then a ni lo va. Korinthon khat bung kuah a Paula'n a sawi pawh hi a hma chiah bunga a sawi nen inzawmna nei hran lo a ni lo. Dik tak phei chuan Korinthon khat bung kuah ah hian Krista tan leh an ringtupuite tana mahni hmasialna tel lo hmangaihna an lan chhuah tir theih dan tur a hrilh zawk a. Amah ngei hian chutiang hmangaihna chu a neih avangin a hamthatna chan theih hrang hrang pawh a chan nual nghe nghe. Ei leh in turin Korinthon khat bung kuah chang li. Ei leh in turin thu kan nei lo vem ni? Heta ei leh in a tih hian sum leh paia tanpuina dawng thei a nihna a kawk a, Paula hian tirhkoh a nih avangin a rawng a bawl sak hnen atangin sum leh paia tanpuina leh duhsakna dangte pawh a dawng thei reng a ni. Chutiang chu a hun laia sakhaw hruaitu dangte kha chuan an dawng thin reng bawk a, mahse ani hi chuan a dawng ve lo. Puan insiamin a khawsakna mamawhte chu aman a thawk chhuak ve mai thin a ni, tirhkohte bung 18 chang thum. Tin, Paula chu chu mite hnenah chuan a thleng ta a. An hnathawh ang thawk a nih avangin anmahni a hrawn a, an hnenah a thawk ve thin a. An hnathawh chu puan insiam a ni a. Pathian ringtu ni ve tho nupui hruai turin Korinthon khat bung kua chang a. Tirhkoh dangte leh Lalpa unaute leh Kifa ang khan nupui ring mi hruai vel turin thu kan nei lo vem ni? Hetih hun lai hian nupui nei tirhkohte chu chanchin tha hrila an zin chhuah ni khuain an sian chho kohhranin a tum sak tura an nupuite pawh an hruai ve phal sak an ni a. Chutianga nupa zin chhuak thinte zingah chuan Priskili leh Aquila te nupa te rawn bung 60 chang thum. Priskili leh Aquila, Krista Isua a ka hnathawhpui, ka nun chhanhim nana nghawng dawh te kha chibai mi buk sak ang che u. Adronika leh Junia te nupa te pawh kha an tel rawn bung 60 chang sarih. Ka chipui Andronika leh Junia ka tanpui te kha chibai mi buk sak ang che u. Anni chu tirhkoh te zinga hming thang tak an ni a, kei aia Krista a awm hmasa zawk an ni a. Paula erawh hi chu nupui nei lo a ni a, Korinthon khat bung sarih chang riat. Nimahsela, leng tul te leh hmeithai te hnenah chuan heti hian ka ti a ni, Keimah ang tak hian awm sela an tan a tha ang. Duh ni se a nupui neiin a nupui chu rawngbawla a zin kual velnaah pawh a hruai thei reng a ni. Hnathawk lova awm turin Korinthon khat bungkua chang ruk. A nih loh leh hnathawk lo turin kei leh Barnaban thu kan nei lo bik em ni? Paula leh Barnaba te hian duh ni se chanchin tha hrilh hna an thawhah khan hlawh an phut thei reng a, mahse an phut lem lo. Paula hian puan insiamin a khawsak na mamawh te chu thawk chhuak ve mai thin a, Barnaba erawh hi chu eng hna thawk nge a ni tih kan hre lo. Mi thil phel tak mai a ni a, Tirhkohte bung ni chang 36 leh 37. Tin, Josefa tirhkohten Barnaba an tih a chu, chu mi hming awmzia chu thlamuanna fa tihna a ni a. Levia chi Kupra thliarkara mi a ni a, a lo neih chu hralhin a man a rawn keng a, Tirhkoh te ke bulah a dah ta a. Chutiang a nih avang chuan mahni intum chawp mai a pawi ti lo a ni ang. Korinthon khat bungkua chang sarih atanga sawm pakhatah hian amah leh Barnaban kohhran hnen ata chhawmdawlna dawn chu lo duh pawh ni se a awm lo a nih hran loh zia a sawi ta a. Korinthon khat bungkua chang 11 leh 12. Keinin thlarau lam thil te chu inhnena kan tuh tawh chuan tisa lam thil te chu seng mah ila thil hlawk tak em ni ang? Midang mahin inchunga thuneihna chu an chan chuan keini hi chang tur kan ni lehzual lawm ni. Nimahsela, chu thuneihna chu kan hmang lo. Krista chanchin tha kan dal lohna turin engkim kan tuar hram hram zawk a ni. Lalpa ngei pawhin chanchin tha hriltute chuan chanchin tha atangin ei an hmu tur a ni tiin a lo sawi nghe nghe bawk. Korinthon khat bungkua chang 14. Chutiang takin Lalpa chuan chanchin tha hriltute chu chanchin tha chu an ei hmuh nan a ruat a ni. Timote thawnkhat bunga chang 18. Pathian lehkha thu chuan Chebawng pa in buh a chilh laiin a hmui phuar suh ang che, a ti a, hnathawktu chu a hlawh hmu tlak a ni, a ti bawk a. Nimahsela, Paula hi chuan chu chanvo chu chan kher a ka tum lo tiin a sawi a, Korinthon khat bungkua chang 12. Midang mahin inchunga thuneihna chu an chan chuan keini hi chang tur kan ni lehzual lawm ni. Nimahsela, Chu thuneihna chu kan hmang lo. Krista chanchin tha kan dal lohna turin engkim kan tuar hram hram zawk a ni. Chutiang chuan mahni inphat kawnga midangte entawn tlak nia insiamin. Korinthon khat bungkua chang khat atanga chang 18. Zalen ka ni lovem ni? Tirhkoh ka ni lovem ni? Kan Lalpa Isua ka hmu tawh lovem ni? Nangni ho chu Lalpa a ka hnathawh in ni lovem ni? Midangte tan tirhkoh ni mah suh ila, nangni tan tal zawng ka ni. Lalpa a ka tirhkoh nih chhinchhiahna chu nangmahni hi in ni asin. Min chhuah chhaltute ka chhanna chu hei hi a ni. Ei leh in turin thu kan nei lovem ni? Tirhkoh dangte leh Lalpa unaute leh Kifa ang khan nupui ring mi hruai vel turin thu kan nei lo vem ni? A nih loh leh hnathawk lo turin kei leh Barnaban thu kan nei lo bik em ni? Sipai tu nge mahni inchawm chawpa ral kap ngai ni? Tu in nge a rah ei si lovin grape huan siam ngai ni? A nih loh leh tu in nge ranrual hnute ei si lovin ranrual enkawl ngai ni? Chung thu chu mihring ang maiin ka sawi em ni? Dan thu pawhin chung ngei chu a sawi bawk lo vem ni? Mosia dan lehkhabu ah chuan Sebawng pa in buh a chil laiin a hmui phuar suh ang che tih ziak a ni si a. Pathianin Sebawng pa tan mai em ni a ngaihtuah sak ni? Keimahni tan chauh a sawi a ni lawm ni? Ni e, keimahni tan a ni an ziak ni. Leilettu chuan beisei neiin leh tur a ni a, buhvatu pawh chuan chan neih ve beiseiin vuak tur a ni si a. Keinin thlarau lam thilte chu inhnena kan tuh tawh chuan tisa lam thilte chu seng mah ila thil hlawk tak em ni ang? Midang mahin inchunga thuneihna chu an chan chuan keini hi chang tur kan ni lehzual lawm ni? Nimahsela, Chu thuneihna chu kan hmang lo. Krista chanchin tha kan dal lohna turin engkim kan tuar hram hram zawk a ni. Thil serh buatsaih veltute chuan Pathian biakina mi thil an ei leh maicham rawngbawltute chuan maicham nen chanvo an nei tih inhre lo vem ni? Chutiang takin Lalpa chuan chanchin tha hriltute chu Chanchin tha chu an ei hmuh nan a ruat a ni. Nimahsela, kei zawngin chung chu pakhat mah ka hmang lo a ni. Ka chunga chutianga an tih nan heng thu hi ka ziak a ni hek lo. Tu pawhin ka chhuan hi engmah lova an siam ai chuan thi mai ila ka tan a tha zawk si a. Chanchin tha hril mah ila chhuan tur reng reng ka nei si lo. Tih mak maw ka chungah a nghat a ni si a. Chanchin tha hril suh ila ka chung a pik dawn si a. Chu chu mahni thu thuin ka tih chuan lawmman ka nei a ni. Nimahsela mahni thu thuin a nih si loh chuan chanchin tha enkawlna hna min kawl tir mai a ni ang. Ka lawmman chu enge ni le? Chanchin tha a ka thuneihna chu ka hman zawh loh nan chanchin tha ka hrilhin hlawh lova chanchin tha rawng ka bawl theih hi a ni. Chu chuan Korinth khuaah chanchin tha hrilh hna thawh pawh a ti sawt zawt bawk niin a sawi. Korinth thawnkhat bungkua, chang 19 atanga 23. Tuma bawi ni mah suila mi tam lehzual ka lak luh theihna turin mi zawng zawng bawiah ka insiam ta. Tichuan, Juda-te ka lak luh theihna turin Juda-te hnenah Juda mi angin ka awm thin. Dan hnuaia awmte ka lak luh theihna turin dan hnuaia awmte hnenah dan hnuaia awm angin ka awm thin. Dan hnuaia awm si lovin. Dan nei lo te ka lak luh theihna turin dan nei lo te hnenah dan nei lo angin ka awm thin. Pathian dan awih lo si lovin, Krista dan zawm siin, chak lo te ka lak luh theihna turin chak lo te hnenah chak lo angin ka awm thin. Eng emaw ti tala thenkhat te tal ka chhandam theihna turin mi zawng zawng hnenah engkim ka ni tawh. Chanchin tha avangin engkim ka ti thin, chan ka neih ve theih nan. I dawn theih reng ni tho mahse Lalpa tana thuhretu thawh hlawk zawk i lo nih theih nana i dawn loh mai tha zawk eng thil te nge awm?